pasal tha keisa ta bunglina ziak tu ms rote riang von hrai choi oi kare chemte khoya tanga local nge ni enge thilom ziani tangai ti in pikhu mi chu phok fe mai hian ading hluaya ama anu lavalai tak nau puale mi panau pangrol tharlek lekto feikeng chu a en ton zaka kapi khongai takin min tranpui ramro kan chau hle to ni ni chung zet ei turmu malpo ei lovin in khuwa hi kan ron panwang wanga kan khuwa len tlang chuan ral kut kan tuara ke ni lodam chuak an om po ka hrelowa kan pa pasal tha ke ko la chuan seipui khuwa pan tura min ti awangin seipui khopanin kan kalta a mase engemo wanga ram nuaya thlatam tak kan om nuwa helai hi kan ron thleng ta ni thangpui chuan an ti tham triak chuan karei mo avarap thak em chemte local ro hei ta hian in phi harin tuite hi han in ula thlam lama kan chodon nia seipui kholo chu in ron thleng to ke hi khu mi kania thlama khian kan pa oma pi khu mi chuan an ti ngal thuaya thangpui tanu fa po tui khura chuan han in phi harin tuite chu an han in khola an chawlu tuk po azia ta huai mai chemte khoi nge naute kha ke man kalo puange ti in thangpui nau te puak chu an lak sak ngal thuaya ke sa ta point khoi kapi tui kha ke man kalo kengange ti in pi khu mi tui chu an lak sak ve ngal zat boka chu ta thlam lampanin an kal ta ngala zikte pa rang takin lo chuak vat to ente hei len tlang pasal tha ke kola nu pui fanau te karon ruaye ti thoma chuan pulai ku nga chuan an nang hlai chu da rokin rang tak chuan pon lama atlan chuak ngal thuaya hiau zikte nu enge thilom zian ngai angai na hriat lo mel tak hian pulai ku nga chuan an ti deuh he hoa eng po ni se thlama lut photangu chemte te po an chawlu tuk tonge ni ngot mai engma ei duk dak lova om an ni towa hanin no puar te sela thilom zia dik tak chu chemte hian ala soitura anga yang pikhu minati ta ka chuan thlam chunga chuan an in zui lut ta a kol thang pui po lo harve to in a hmu ngai lo mel dang lam an muta chu anu abel trat mai pikhu mi point cho chu han chum sokin mai sakhal pum khat chu ai nen chuan an bai soka ti hian zanria mea kan ring zui ngal mayanga a thange ti pain amai bai chu an chok liawa tha enge moza chopa ngai ei lova khosa an ni awangin chopa ngai an han ei le mai tur chu thangpui lung lam chu a chahi alani pulai ku nga chuan ngoi rengin keisa ta tu nu fa chu a en ton zaka soi chuak lo ma se an hun ton me chuan a thin lunga fan hle ani ti chu a hriat hle a fapa te pathum a chan laia a thin lung mang an zia le a bai vai zia te chu angai tu chuak rawa ti kha chuan eirel ka peita taite I ei chau don ni o ti pa in pikhu mi chuan keisa ta chu an nui vera chu ta keisa ta te nu fa chuan cho chu an ei zui ta hala thla enge mo chen chopa ngai ei to lo an ni awangin keisa ta chuan tuya vati kher em afa tui tak em ve o ti vong pa hian an sing diara a chotlang ken chu han him wangin arima van tui tak an ti chuan thangpui po alem chuang lo an hun malam te chu chui kirin mit tui luang nge chung chuan cho chu abar ve mola ulai ku nga tenu pa po in keisa ta tenu fa cho ei lai chu mu she oman ti hle mai emo chuan lamin pon lama an chua san ta daya zik tenu chemte tenu fa hi ke chu
an mani hian an du phot chuan fa anga en kol zui dai mai po ka du hia le a kan din mun tiang hian ni to wang hian khuanun kan ta na min pek po an ni lawang ti tunge soi thei pulai ku nga chuan an ti chara ni e zik te pa ke po ingai tu ang tho chu kalo ngai tu ve renga sin nang berin poi ti lo chuan ti hian om pui mai la a tha ka vati em fanu thar le tu thar du om tak tak kan ne ani maya hei lo liama khuan urua pasal tha ke kola nu pui fanau te an lo ni kher bok nen kan chunga pasal tha ke kola that thin zia te kha ka thei hil ngai lo asin pikhu mi po chuan alo ti ve siama ole chu ti ni chuan a that chu voina khua ho puila thilom zia po lal kan hril ve photaniang chu pulai ku nga chuan an tia tite chopo anei kham to nge thlam lamai lu chho tong miang nuam lo te hian lo ti pal hlau da nge ti in pikhu mi chu thlam lam pan chuan akal zui nga la an pa poina zui ve ngal zat boka chemte i ming le in chin chu chiang takin min han hril to khai voina kholama kan ho anga kan lalpa hne na po thilom zia kan han soi ve anga nang nin in hrelo phot chuan ti hian kan bula om zui tamai ulate kan tia pulai ku nga nan ti dam thlap chuan thang pui chu han khu deuh kharin ni e kapu ama khan kan lo soi lova lo soi dai to tur hiania ka ming chu thang pui ania hei ka fa pa hi ke sa ta ni tuna ka pom lai hi kol thang pui ania ti in an ming le an chin te chu an soi zara e khai chemte in local na chu ala hle mai mo chu ram noi a po thlatam in lo om to rengani chu le eng po ni se khuanun helai hi aron hruai thleng to chewa tuna chun thlamuang takin om ro pulai ku ngan an ti le chuan kapu kan valom tak em ke ni nu fa me thai wak vai ve mai in ang chunga min lak lu thei don phot chuan ke ni nu fa chuan kan hnial lo ve ti in thang pui chuan alo chang vara khaile khuapo atlai lam ti to mai don e kati holam kan nai to mai don em niang pikhu min an ti le ta ka chuan kholam pan tura in siamin kholam pan chuan kalan siam ta nga la pa mei zanria chum hun vela an khopa lai ku nga te nu pa in nu lavalai tak nau puale rol thar ve tran lek to an ron kal pui chu makti in an en ha hloma thilom zia chu hriat chian an chak hle ani ti po a hriat hle mai eng po ni se in lampan photila zan lama lalina chuan kakal mai aniang chu pulai ku nga nan ti chuan in lam chu an pan ding tanal nala taite tuna chun thlamuang takin om to ro hei i ini thleng to nia eng ma buaina tura om love zan lama ipu lal ina a han lenga nga thileng ki ma fel vek mayang ti pa in pikhu mi chuan keisa ta dara chuan an beng thaka keisa ta po alunga oi hle ni turani anui ver mai zanria ei khama ho an ni boka ei relangai to lo bok nen kol thang pui lo min an rilai laya kol thang pui la atlei em maya ramriak an ho apiang are thiap thin kha tuna chuan an rinak nak to maya man lai chung kim te a hun an man lai te chungai tu a chuakin pikhu mi chu anuka ul hial mai ani lalpa kan lo leng lu theyang em tia sei pui lal zaliana lal in chungalu rondil thoma chuan lal le mualkil upa te ti lai chu topin tlangau pa vora churang takatek chuang ngal thuain e khai pulai ku nga tela ni rengin local ro ti in lu tur chuan an som ngal thuaya pulai ku nga te pu tu po lal ina chuan an lut ngal thuaya e khai pulai ku eng thu hla chuan nge ni in ron chuan kai ve te mi la poi panga om tam mai em ni hei khoilam mi nge i tu pa em ni keisa talam han thlek vut pa
avai bel beng that mol pa hian lalzalian a chuan an ti a lalpa poipang ti lema thil poimo tak mai soipui tur che kaneya pulai ku nga chuan an ti a animo han soi ta po che kan lo ngai thlan yang chu lalzalian a chuan an ti dam thupa upa te po in ni e soi ta che an lo ti ve tak liam a chuan pulai ku nga chu han tol tha satin an len lu chan chu an soi tan ta a lalpa englovania hei kanauron ruai hi ka tu pa chu ni chi lo dewa len tlang pasal tha ke ko la fa pa ke sa ta ni a pulai ku ngan an ti chuan lal le upa te chu han e de udualin len tlang pasal tha fa pa mo an lo ti deuh ha loma ni e anu le anau kum la tling lo deuh nen voin khan kan nu tui choi turin aron muhlol maya thlam lama ron chho pui ngalin ti hian kholama kan ron ho pui ngal nal maya ni len tlang khuwa ta chuan run an to ka ni ome hei taite anu soidan phei chuan an ni lo dam chuak an om po a hre hau lo mai lalpa nangin remiti chuan kan chung kodin hunla soingai lovin in hreveka tar trom kai lo mai kan ni to boka atul na in min buan thlushima na po hi kan thok mai chau chu ni bera chu wangin taya te nu faza hi chu kan fa angin ti hian kan bula an om mai min phal sakta mai che ti in pulai ku nga chuan lalpa zaliana chu thil om zia dik tak chu an hril dapa het huwa hi chuan atun lo ngai holo sela karorel na thut pha min kil puitu ka upa te ngai dan po han seng lu te chiam tulin ka hrelem lova adik mai em kolipa ti pain upamin khianga chu lalzaliana chuan avai bel pak tual pa chuan an mel zuka upamin khianga po lu lo bu ngatin dik mai lalpa he thil hi chu nang mangai dan ni te seng alo ti chuan ani chuan pulai ku kan len tlang pasal tha ke kol anu pui fanau te chu nangin fa anga en kol idu pho chuan I thu ni ro se ma se nakin hian thil hi soi no in min mo pu na thu te hi ichak chuak le mai lovang mo lal zalianan anti char chuan e khai lalpa chu tiang lam hoi zong reng ka chak chuak hau lovang he chu keima du thlan na ni a eng po thleng se ka mo hlek lovang cheu pulai ku nga chuan an ti a ole a that chu tiang ani chuan nangma thu ni e eng po ni se len tlang pasal tha ke kol anu pui chu naktuk lama amhel po ron in lan ve sela hei afa pa chu kan hmu to a taya he kan khuwa seipuya hian thlamuang takin omang cheu he khotan hian eng tika emo chuan mi tangkai takpo ilani ngei karing pasal tha thi sena shin ini angin eng tika emo chuan seipui khodai ngul po ilani ngei ka be sei lalpa zaliana chuan keisa ta en wang pa anti chuan lalpa kalome I be sei angei chuan om katum tlatang ti in keisa ta chuan lu alo bu ngata thangpui tenu fa po seipui lalpa berin pulai ku nga tenu pa en kol aphal ta ka chuan an patel lovin chung ko thar an nei le ta pulai ku nga tenu pala an lom fanu du om tak le tu thar du om tak mai an nei ania an lom na chu mihring in a han soifia thiam chi rual lanilo pikhu mi point atunu thar kol thangpui chu a omni tin mai thina keisa ta po thian ko ma han khosak kual vel ai chuan mani chawalo lama sawa venga ria chot mai chu adu zo ka wangin lo lama chuan a riak chot mai ani anu le apu lai ku nga te po ni tinin lo lama an liam fo mai thin apu lai ku nga hian adu atle maya thil ti dan engkim hi ashil all lo mai thin reng ani hemi tuk po hian thangpui te pa fa chu jingma taka chuakin mai min omang te khom tumakal kha an nia chumi tuk chuan apu ne na an vom tla kam entur ani awangin jingma taka thovin chumi pa an vau
pasal tha thang du la te ne na an inkar rama asa dal kam ve pa tum chuan a in siam sata a fei man thiam em mai chu kengin a kol zala chuan a chempui thunin man mo takin a chuak ta thuaya asa dal kam na mun a thlen chuan vari ho pani le vashit pani lai mai alo oka keisa ta po alim le mai han nui verin kapuchu valom le don em ti in aphun bala asa dal thang ayan zo chuan apu ne na anvom tlak kam na anlo mong lam chu apan le ngal thuaya abula thingkunga chuan lonin anvom tlak kam na lam chu an thlek vunga an thang kam na bulvel pede usul mai chu thlir deuh wangin enge om zian yang le ti na ngai tu na save hle mai om na tang chuan rang taka chuk thathuain an vom tlak kam na lama chuan thom dim takin atol thanghal hriawa an vom tlak kam na atanga hlalote chiang taka han mu theina tur sia chuan han ding le datin an thlir le wanga arin ange in enge mo chu atlange yani ti hriat tak hian apu ne na an mau fei siam te chu atlunual ani ti a mu theita thisen kaile luai te po chu a mu theya phim khurle zualin ave thla hriawa lam thum vel lo liam alakal man lowang tia chuan savom lian zet liam kol tak mai chu ama a tak chuan aron suak ta hlol mai keisa ta po lo in ring man bik hek lo le nunglama chun tolson dorin azang thal zong chuan atlu thor maya savom liam thin rim kol lak lola chuan amu apiang maya tum lo ti hriat takin keisa ta tlulai chu ding ur chungin abo phengal ruaka keisa ta chu ranglutuka athang lama lumson ngal thuain athang leitla chima chuan alum thlata awan neya siamin chulai ruam tlang sam pikle shui nokina bom kha lu maya chuan khurchia alo om hlau maya chuta chuan atlata ani enge mochen han ngoi de wangin alu a hai dewa wang chuan an ching wanga ngayaron ole deuta anak thip deu zak chu han khoin thisen tharlam tak mai chu anak liam atang chuan aron lum chuang ngal papa alum nalama khan han in so na tur om a silo makatiang reng hle mai ma se chiang taka a hriatero chu savom khan aron zuan phenge ani ti khani chuti lain savom thin rim in ro sa thom chu an thlama tang po chuan a hriat hle mai chemte chu eng thom nge ningai savom thin rim in ro sa thom aningat mai kati taya hi khoilama tak chuan omang mo are wang mai boxi pasal tha thang dulate ne na kan inkara sa dal thang akam kha awa enem ni don nilo chemte thil thlen dan he dik don lo top mai savom thom om na lam kha lo mong taya ne na kan vom tla kam na lam kha ni tlat mai kayo awa han zia lo don ve rang taka kan ngai ven vata ngai don ani beidon mel taka pulai ku ngan anti chuan thangpui hlau thong le ril rumang ang lutuk chu thlama chuan thu nokin akhur ngal hlaka kapa engtin nge kan ti ta kang taite chu lo ni ta se keizong ngai tu po ka ngai tu ngam lo engtin nge kan ti ta kang ti ina beidong chu aphi ruai to maya ngoite chemte pasal tha thang dula hi afe ve ngai karinga thilom zia I han hril mai donem niang ti in pulai ku nga chuan thangpui chu an tir ngal thuaya chuti lai reng po chuan vom tlak an kam na lai vela chuan savom thin rim chu ala huk dum renga ole kapa ti in thangpui chu pasal tha thang dulate lo lama chuan atlan ngal thuaya chuti lai mekin keisa ta po anak hliam atanga thisen chuak chu atam dewa wang chuan a chaw deuh hmu to a kho mu po a fia lo ruai to mai tlang sam na chu nuai som nokin atak sa hliama chuan
atui chu hansor khum ve bok ma se aliam churin ai taka athu ka wangin thisen chuak chu are thei chuang hlek lova puan ventlang chu hanzai thler kokin atuam ngal sok soka ma se chu chuan omzia anei hlei thei tlat lo achaka chuan savom hliam thin rim kollak lo chuan amaron be tumtu ni oma ashiat hringmi chu zongin keisa ta omna bula te chuan avei thuak renga kalson mai atum hau lo tlang sam hruizam bukle engemaw hrui hnok ten a hlia tlata wangin a hmu thei si lo a thin rim chu ading ur mai ani keisa ta po theile theilo wa han in beng kangin a fei chu a hum nget sau sawa ma se a hliam awanga a thisen hlau hnem lutuk chuan a ti chau hle ani ma se pasal tha thisen a hrin sa le ral hma a zam ngai lo kha ani miu maya theile theilovin a omna atanga wa chu atum chuan a thanei zong som khomin tranan la ti tak ar patui hal tak mewatran an lak po in a hliam awanga thisen chuak chu anasat ema wangin a omna atanga in hai chuak tur po chuan tha anei ngang lo mit deuh sulin chulai hmuna chuan ni khoshelovin a omta pulai ku ngoite kulai khu invom tlak kamna ani iti si chuan sathomi hriat na chu achak lam deuh soni tlat mai kan fim khur deuh angai don ani ti pain pasal tha thangdula chuan asilai cheng chu kau ngal rapin thom dim tak chuan malam chu apan phei hriawa pulai ku nga po pasal tha thangdula hnunga chuan akal ve ngal zat boka an omna atanga mautlu khat om vel an tol pheile chuan an thlang lama hnim lo pe thla deuh sul mai chu an hmuta chulama chuan thom dim taka tol liam ngal thuain mihring tol thlak na ani ti chu pasal tha thangdula chuan a hra thiam ngal thuaya ekhai pulai ku kan din hmun hi thadon hau lo mai keisa ta chu khoya tak omang mo helai hi achet vel na chu ni hmel hle mai ti pa pasal tha thangdulan an thlang laman thlir thlak chuan a be seilo tak main an thlang tlema hmun zol deuh eu tlang sam pikle di hmun in pol phul hmun dewa chuan savom lian tak loading vung mai chu amuta ehe khu ngai khu ni khu ti khan lo omla kan nai deuh hleka nge ti in silai tin ko wa chung chuan pasal tha thangdula chuan apan thlangal hriawa engemaw chen atol thlak nu chuan pasal tha thangdula silai chu han puak durin savom po chu abok ngal ropa asa huata taka kap fu kher boka chele tura om talo pasal tha thangdula chuan a silai chu han sole zotin an kap non lea chuta pulai ku nga chu a omna atanga rang taka tlan chuakin pasal tha thangdula lama chuan atlan thlangal thuaya ekhai avalian kherem ti pain savom chu an bel chiang thata sumruk vel lai ani mai dona kati hei vomtla katla chu ni nge hi mau fei na chun na adul le amal le lam le lama hliama nei nge hi le sapui ti taka an tur hi afei em maya hei wang hiania an hlau em na chan kan nawa chu khoya tak chuan omang mo kal chu akal nge ani ti chu achiang hle a pasal tha thangdula chuan an ti chara pulai ku nga po abeidong ru hle mai atupa keisa ta chu nungdamin amule angem ti te chu angai tu na sa hle to ani chuta taya ti in an ko tuara ma se chon tu anom silo theire takinare vung mai ani pasal tha thangdula chuan an om nalai hmun tin mai chu handap kual zungin mihring hnu ma om reng amutlat lo an be chu dong rudun to hle mai chuta an thlang deuh hreta tlema hnim pe deuh sal lam chu thlekin heng lai vel hi khoinge kan bile chin reng ange ti pain pulai ku nga chu akal ngal vuta arin lo tak main chulai chu khur hi alo nia tlang sam pikle hrui hnok velin abode ulu ka wang chuan
a chung chu a hmu mai thei tlat lo tlema han kal hnai le deuh hretin khur chung chu an bia chuta atupa keisa ta ni kho hrelova a bok khup zonga lo om chu a hmuta rang taka zuang lut ngal thuain taya taite tinan ko ngal tuara pulai ku nga au thoma chuan pasal tha thang dula po rang takin atlan phei ve ngal thuaya keisa ta ni kho hrelova om apulai ku ngan mang ang taka alo soi nok lai chuan pasal tha thang dula po chu alo thleng phei ve ngal thuaya ekhai khata khan ani mo kan taya chu lo om reng ni tin khura chuan rang taka zuang lut ve ngal thuain keisa ta chu abuai pui ngal soka pulai ku ngoite helai hmuna in buai pui ngot zong afulo riau mai akati pon lama in la chu kila thange nanglo han chuang masala athei angin karon pom chowanga ilo ban vat jok don nia hey athi pola thiem lova chutiang ema han buai phili vak po angai lo hi mo pasal tha ni hi pasal tha in chuti mai in nukan thla mai ngai lo ve ti pa in pasal tha thang dula chuan keisa ta chu an pom nola ulai ku nga po rang takin an om na tang chuan chuakin eng tin emo chuan keisa ta chu an la chuak theita a kan taite a chu hey anak hi mun thum lai maya a hliam ani hi savom hi na ham manani ngei don hi karin ai daya a hliam an thuk chu le thisen chuak hi kan ti re vat lo zongin afu lon hau lo mai ti pain pasal tha thang dula chu ram chunga chuan alut ngal thuaya ram hnim dam doi engemo ron hum khom trun chung hian engemo chen hnuwa aron kir le ta a ram hnim dam doi chu han nuai som nokin keisa ta hliama chuan an hnoita a chuta nang chu sin te a hlain keisa ta hliam chu a thui ngal zunga thatakina tuam sak le ta a pulai ku engpo ni se ti hian taya hi lo om puila lo lama kavalet lenge midang kan pun mai lo zongin kan buailu tuk do ne ti pa pasal tha thang dula a tho ngal vut chuan ekhai nilove pasal tha keima kavakal zo kange taite chu lo om puila in thlahung deuh tak chuan pulai ku nga chuan alo ti ve a nila love nang ai chun ka thleng hmasa zo kang tlangwal thalai zok kani hi mo tikhan lo om puiro reilo te a midang te nen kan lo le thuayang ti pain pasal tha thang dula chu aliam zui ngal thuaya o kan sei pui pasal tha thang dula hi zong tlom ngai na le truan thata hian tuma hian an khum thei don lo chu ni hi mo re theile hausa zai khata en tuma an engemo awanga en niama en sang ngai lo pasal tha commitment lai nge ya kan human ve che hi chu van nei kawa in ti em seifa tele na tlang tina hian nang ang hi piang ve ang mo ti in pasal tha thang du la kal liam tur chu pulai ku nga chuan a thlir zui vonga afa pachan chin an hriat meu chuan thang pui chu amang ang hle mai ti ber tur po hrelovin thlam chunga chuan a virkul ruaya an ri te ho po an thlam lama chuan an lo tlan khom traka thalai lo a fe ta chu pasal tha thang du la zuin keisa ta te om na lama chuan an tlan liam ngal zunga a pasal ke ko la a chan to a tuna afa pa in liam pui tuarin hun amang le me bok nen me chelung no ti taka thang pui chu amang ang tak zetani thlamanu le pa omte mu hlau tak chuan amit tuitla chu han hru zau zavin taite ka fapa nei chun ipa in min peilo san to ma hrila hainen nang le zel chuan ri tlang pui chu min liam san lul suang cheo itel lovini naw nen chau hi chuan engtin nge kan omang ni tina phun rumol mola sei pui khua an lu atanga akom veber an kom thlang mei thai dar veli biak na po chu a hre hau lo thian nu engtin nge om I thaem ngange khatia ngai om ni in ti pachang ro khai
taya chu eng tin a om lovang pasal tha thang du la po in a hlau thon om love a thi sen chuak nem lutuk a chaw deuh mai ani ati khamo tia adara an soi tak noka chuan thang pui po in thing harin pangai taka om chu atum ve rama pasal tha thang du la te po keisa ta te pu tu om na chu thleng pheile to in savom zon na tur le keisa ta zon na tur chu han siam zungin an siam zo chuan thlam lama an in zon pheita a feile a kol zal chu apu lai ku nga chuan ken sakin keisa ta pula chuan a kal ve zela keisa ta engma hrela vamudang be mai chu han en wangin ma na afapa ram palai lenga thita athi chan po hriat chian ni talo zik liana chu amit tha lo lang non onin angai tu na chu akal thui hle ani taite hei varhit le vari ho sadalai oringot po hi atok to vi wasin le nga nge nang ma avom tlak chui lo en kher ni o ti in le lam hoina khapper sak mai ani thlaman thlen chuan nu le pa lo fe an sin hria piang mai chu lo kal khomin an lo om thapa thangpui po in sum viau ma se harsa chu ati hle mai ain nga na ve ngoi afapa chutia an om tamai chu a hril hai hle ani enge mo chen thlama an cholpui hnu in kho chung lama an zon hota nu le pa an lo hnai dewa om te chuan eng tho zai rel to lovin an zui ho ve ngal boka thingphur hon hun bor vela an kho chunga savom lian takle liam tuar an han zon lut tangot mai chu kho chunga om tarle upa tele nu naw te chuan makti in an mudu hle mai thilom zia hriat chian chak takin an zui hula in lama in zon thazelin ina an han in nga fel nu chuan rang taka bol pu ko ngal thuain bol pu chuan keisa ta chu an buai pui ngal zunga e khai hei a tha to khopalom le kan pasal tha in hei a hliam po tha takin alo thui diama dam doya lo noi thlap boka eng ema tilovang hlau thon tu ra om love thi sena hlo na sa emani hi tin hei adar velam hi aso duk deuh boka aru chu enga tilove ti hian dam doi hi kan ei tiranga zanri ei mai na ron har emang ti in bol pu chuan engemo chopol chu keisa ta ka chunga chuan voi thum vel an farluta ule naw fel tak te u kan van duaina to chung changa hetiang tak mayamin laina ta mani hnatul po kalsana kanin le lo thlenga kan nam zemoi tlom ngai na in hanlan tir mai hi kan valom tak em he sei pui khotlang hi zong kan chung ku hian tun ma atang to in kan vati buai thin tak em kan chunga in thatna zo zai te hi ke ni chung ku te lul hian eng tika ma kan rul seng don lo chau ni hi eng po ni se hei kan sahon hi kan tlangwal te khan han pu zung sela tam lua in chang thei hlom lo ma suila abo abang om lovin helaya local khom te hi chuan kanin sem vek turani voi khat me han thamlek chawani hi ma se kan pasal tha thang du lakha anuk chat tu ani mana alu chang nge se thang tia pulai ku ngan an soi char chuan e khai nila love kezong ache thailo nuwa thalka tha ve chawalo eng kim zo fel nuwa eng wangin nge ro puina chu kein ka han tel ngotang ni salu chang tu tur chu hei kan na wa hi ni te seng ti in pasal tha thang du la chuan tran alo kho ve tlat maya thiam tak maya pulai ku ngan an ti ngial po in adu ta tlat lova chuan keisa ta chuan alu a changta pulai ku nga chuan hetiang ang ema mi in ngai tlom le midang te choi moi thiam an pasal tha hi felview ma se tiang hi chu ani alo ring hau lova ma se be selo tak maya hetiang ang mi alo ni le ze mai chu ngai sang in ro pu ya wa han ti te reng kan nam nun ze moi hi chu ani na taka mang tu te nuna chuan alo wa han moi vong
ati chuak hial reng ani an sa chu tlangwal ho te chuan han pu azung zungin Karlova an zo fel thuaya lal sa tur le thir deng sa tur an da ran hnu in kalkhom te zong chan tur chuan mun ran rana an han chep thlia mani chan tur theu chulom takala in mani in lam thewa chuan an hori ta pasal tha thang du la ho tur chu pulai ku nga te nu pa chuan thinlung takalom thu hril le mol chungin an thaliam ve boka bolpu in a soi ang nge in keisa tapo zanria ei hun bor vela chuan ronzitria che in aron harta han thu chuak lua in an hoi kual vela om na chu makati hle mai taite ilo tho har peita mo ti na nu chuan alo bengal sota kanu khoi ang e kom ti nan zot he hoa taite tu na chuan inai om to e thlamuang takhan om ro khai buaina tura om to love pulai ku nga chuan alo ti vara nu ber pikhu mila kol thang puinen an lo buai dun ve cha ta khonge savom kha keisa tanan ti le he ho chuan taite kha chu pasal tha thang dulan amuna khan aka plum to ina kan zon hoa tuna chuan sain rapa moi thap to e ivarit le vari ho po kha kan pu fel thap to nia ilo har huna atui hangi hop turin vasit pum khat kha inuin alo chum sak che nia pulai ku nga chuan an ti zom zata pasal thathi sen kai ti taka keisa ta chu atur chel hle mai khoi nge kan zun ramange ti pa chuan an tho trai azak le lam ve a chuan apu le anu chuan an lo dom vata keisa ta chuan thok han lak deuh hal pa hian nga nge khatia min dom vel ni zunram kathir theinang min thla thuero hetiang telek leka mi pafa kan chau chhian mai ten min thla tu te ka ti thang tlom lu tukanga sin ka eng mana lo ti na tang lui ta tlat mai ni lo ve tai te itlu sual pal hlau dang e anu inan ti chuan ani chuan zunram chu kathiar lo mai ange kaum huna hian ka ti jok mai aniang chu keisa ta chuan ati tapmi mai chemte kan taya hi zong mi mai mai ani lo reng ani he thil hi chu ka hrian na rei to mai thla mai ro amai na kal thei em ang pulai ku ngan alo ti ta ka chuan thangpui poin afapa avon na chu athla ta keisa ta po ngoi rengin zunzung tur chuan achuak zui ve ta thi sena hlo nem em awang khan ataksa chu achau hle ani ti a hriata alu ala hai deuh muaya baka enge mozong taka an chet deuh chuan anak chu athip deuh zak boka ma se keisa ta chu na ti om po in a om lem lo azun ramzo nu chuan amun na lam pan le tamai lovin tap chak do thlenga chuan athu ta thena khai taite in tina zual hlawang ekati vamu vatto ti in pikhu mi chuan muturin alo tur ngal seka anu le apu poin mutura anti vetak seka chuan keisa ta poin amun nalam chu apan vele ta kanu thangpui ka thiana chu atho har pe to em ti pa in sei pui khua an oma tanga a thian kop chot an kom thlang mei thai dar ve li fapa chon thanga chu artui humtra chung hian alo lu thara e khai chon thang iwa fel em ve i thian pa dam lo iron kanani mo kha atho har pe to e tikhan lo in kom to ti in pithang pui chuan alo chon thuaya chon thanga po keisa ta bula chuan thu in thian pa anavia wangtero apoi ngot mai kan pani in kan lo riak lovani chon thangan anti bandeu char chuan e khai thian pa engmana ka nei hlenem chutiang in mei chi ang maya thil liam to chu soi tura ni ngai love kan damanga kan riak dun to don nia keisa ta chuan alo ti sam eta
artui ken chu han phorin hei hi ilo eidon nia eng tham ni lo ma se ka nei chuna ni ve hi ti in chon thanga chuan keisa ta mun na bula chuan anda thiana khatiang te kha eng aya nge iron ken du kher ni angai reng reng lovania ti in keisa ta chuan alo hnial ve boka ma se thin lung tak chuan alom hle ani he khua hian thlasik voi khat em po an la mang liam lova chuwa chapa me thai fapa ve mai khania ani akara thian tha du sakta ka thil pe ron petu anei tamai chu alung lam lama chehial zokani taite hei hi hobro tia varhit sachum han tui anu in aron dom chu han hob zavin thian pa hob vero dam thapa ngai tan po atui thovania ti pain chon thanga chu avarhit satui hang ken chu an pe a chon thangala alo tang na samai ai nang man hob vekro I that pui vat don alom keita chu ka thalutu ti in alo hnial ve tlata chuta chon thanga bana chuan man sau savin han hob lo na te I chak lo khopang keisa tana ti ta ka chuan chon thanga chuan ole ti in varhit tui hang chu an hob dun ta a keisa ta chu han nui deuh sukin thiana a hang tui tero kha kati reng kha dam thapa ngai pon an du khopasin an ti deuh sup chuan chon thangala phok ve tho chi lo ni bok nen thian pa a tui hle tak mai a o ka hob zo vek lo lo mai nang chu ar tui poila nei tho kha ti pa in varhit satui hang chu an hob le pu ka hei I hob zo tak tak mai do ne kati in sum ve deuh la mole then tho chunga keisa ta nan ti chuan an thian dun thom chu aring deuh nge ni anu le api te chu ron hoi rual thatin kha chon thang I thiana chu avadam tom si vele pulai ku nga chuan nui deuh tut chunga an ti chuan niamole hei adam ma to ni chon thanga chuan alo ti ve luka moya kapu chon thanga hian ka satui hang hop tur zong zong min hop zo sak vekania keisa ta nan ti chuan kapu aman hop ro ti tral ani kha chon thanga chuan alo ti ve luka an nui ho ta dara keisa ta te thian dun in kom ngei dan le eile in engkima an in du sak ton zia a hriat chuan pulai ku nga thin lung chu avahlim tak em taite te u mi enge motak chu in la ron ni ngei don ani thian chan thi ngam lupu kan hlam nun zemoi tak hi ban san hlek suang cheu atiru rau mai reng ani hun le ni te chu herliam ve zelin tlangkara chung tur ni voi tama herliama thlasik voi ni a han liam le meu chuan keisa ta po zolbu kai rual alo ni ve ta reng mai a thian pa chon thanga nen chuan ramlama nun chan zirin an liam ni tin mai thina savomin a hamna ero anak chu mun thuma zungchal chen vel hian a ser phei ruaka chuero chuan atak sap phiar fat mai le aban bul in vuang nge mel em mai te chu atimoi riau thungsi zolbu kai rual te mani se a rual puite aya athana that big riau wange ni don ni thian zinga po adok zu maya ataksa ringot en chuan tlangwal puitling taka angai thei hial mai ama keisa ta hi thatu atang renga mi phok chung kuwa kha an ni rima ma se an thla te hi palian tia soitur em an om hau lofa apa pu pasal tha ke thatala palian ni lofa sutiang bokin apu pasal tha ke ngama po palian tia han soitur ani chuang lo bok ma se asa ero atha hle thung apa pasal tha ke kola ero papa ngai tak ani thunga rialam deu mel ena zuam om tak ang chi hiania mak ang reng takin ani keisa ta pui hi apiang dang lambi khlea a rol hru mai ani thahruya ero apu te ho hi akhum pha ka ngemo ma se
eng ang taka chak le huai sen nge ani ti hi hunin ala hril zelang chu taya teu ka thu soi hingun takin ngai thlang cheu hei tuna chuan tlangwal tia chiar ngam in ni don tareng maya zanina zolbuk in kai don ani a eng tiklai point mei thai fahra re theite hi nung chon ngai hau suang cheu tin aya upa te hi kan za hle turani pasal tha chuan midang te thlen chin bak hret chapo na tel hau si lovin a thleng ngam turani digna angai hlu hle bok turani thian ten chan tla kala ometia kan tran pui na be seya an aw lom lain kan hnung chon hlek turani lo thian te chan ngam lova kan tolkian san do nai chuan thi chil rap mai tur mi pafa le ar luisen in damreng kan thalhel turani lova tin nulangai tamte hi ke chuan ro puina ka ngai hau lo pasal thadik tak chu kong engkima a in sum thei turani zanena po hian zolbu ka chuan ka kalpui don hlek lo chewa mi pafa chuan amma ati tur om chu huai sen takin apal tlang mai tur lani ti pain pulai kunga chuan a vai bel chu apak tuala keisa ta te thian dun poin an pu thu soi chu an ngai thla uluk hle mai luan lo buk chil ve ngata nie sei pui khua hi sai lo lal ro rel thiam tak le midang te lai nan na nga tak thut khua ani miaw wangin a khomi pui te po hi an in lung rual hle a mun san atangin a bel tok hi anom ve renga wang hian mi po an thanem to reng ani mar lam lu seilal thut khua chuan kholian ber pol ani to renga ma se chutiang takalal ro rel thiam le midang te chungangil nei tak thin po ni ma se a chunga cheng te chu mi ze ran an ni hlom miaw wangin lal hriat si lo hian mei thai fahra re thei te mu sit na chu om ve reng thova hemi zana chon thangan zolbuk kai a hre viau mai na chan po hi engdang wang ni lovin an khonei nung berte pani an lalpa ti lowa chuan sial po an nei in za chia lal chi al liak phangat chon lian ale zapela te fapa haulua le chongkhu mate pani baka an koi te ho han ton chu a hu phur e mani keisa ta ten sei pui tlang an kai ma po hian an nau pan lain chon thanga hi in selem chaina thilo chavin an lo soi satoa anu in tle ma athawang an hau ve deu chu a chung kuwa in an lo huat pui le sia zana haula ya le chongkhu mate pani chuan an koi te hruain nangni mei thai bakber nam chom le ngal he khuwa hian om ve to su ti in lungin an in an lo tong hrep to khania chutiang neu te awang chuan chon thanga hian haula ya le chongkhu mate zolbu kai zan tur taka an han kai ve mai tur hi van duai a in tiru hle ani tirola thian pa kaltong miang kan tlai lu tu ka nge ti pain keisa ta chu atho hluaya ka pathang du la hi kan va som don em niang ani hi alo kai dai to mayang kati atuan hi trafu mai sia keisa ta chuan an ti zui nuwa ani kalila ti nia chon thanga na lo ti ve ta khawa chuan kapu kan kalania ka mami chu ka zu don hlek lo ka phindar vek don ani keisa ta chuan an ti zui bula khai taite zolbuk in buan te chu in fiam na chi khat mai alom mi fa te reu itina hlau dange pulai ku nga chuan an ti zui lau lava a pu thu soi chu hre om pon an lang lo mong in kom sak zot pa chuan pasal tha thang du la te in chu an pan zui ngal para ka pathang dul iom mo ti thoma chuan pasal tha thang du la po pon lama chuan chuak futin e khai keisa ta te pani la ni reng chewin lo lu ro eng thil nge ni tangai poipanga om time ni in lo lan ve te mial vai bel pak tual pa an ti chuan ka pathang dul poipang ti lema eng lovania zan in hi
ka thian anen kan zolbuk kai zan tura nia min han kai puila kan ti dewa in tharung deuh taka keisa tan an ti chuan e khai nau teu chutianga lo ni mo chuti ani chuan a that chu zanin chu seipui khuain misang kan nei zan tura ni ngat chu le kan wang kho seipuin pasal tha kan nei belna zan chu mulo mol hialom ka hlo ni tiru ka hovini kalangu ti pa pasal tha thang du la chuan apuan ven han siam that sat pa hian a tho truya chuta phur takin zolbuk lampan chuan an in zui chuak ta ni e he zan zet hi zong lu sei laltlang tina thang chuakin hriat ala hlo don ani ti hi keisa ta te thian dun hian an hre si lo pasal tha thang du la ngei po hian chutiang ang ema he zolbuk in buan na hian khual tual athang chuak ang ti ngai na re nga hrebik si lova hrianingat se zong engtin tak nga yang mo chun zom le zel tur